Hello YouTubers te in zavain chu bai kabu ka chu voin hi in rin ni ania nimin lama khan Good Friday te kan manga a then te chuan ruai ten thea mang nuam khop maya a theni chuan mang nuam han ti hian ami lo zong mang tura te an ngai thina mang tha hi anan ti deuh mai zela po ni sela ngela li suan en chuan an nuam thawani kan mang nuam ani pon a tha tho kan man that na na chuan a nuam ani mai nuam lo pon nuam tak pon a man that lo ve thei thawa thata ka man nom kha zirangai ni mai ni chumi tan chuan la li suan en mangila anuam ani mai kan mang nuam ka ti zel kai chuan ole mani lokhan subscribers sang khat ka nei tinga kalom khop mai ka channel te mi lo hlut saka mi lo entry zong zong te ne na khan lom thu ka soya tin ka buai thei lu tu ka YouTube video te hi ka siam man lawa ka up man lawa mani na tho na lama kan lo boya tin zan lama khẩu sân lama te kan lo buai le a chumi ni wang chuan hun all hi om lo khop maya video te po ka upload man lawa upload chu soi lo shooting rengot po hi ka ti man lawani chuwang chuan du sak taka video te milo en sak tu zong zong te kha ni sia thiam te kan dil ni sala tin ka channel kal zel dan tur soilok ka duwa man lo hle mai la mizo tong man dik chung chang number 1 ani sela number 2 na chuan zo fa ten pum khat na lampang hoi ni sela number 3 na chuan technical lam engineer related video lampang te po ani anga chutiang lampang hoi tutorials kan tiang chi te ron up ve kadua ang po ni sela tunatan chuan bye bye phatu